zovit kan lo le le ta e tunjuma chuan Ireland ram ko puilian tak mai Dublina una pani Charlotte Mulial le Linda Mulhall ite chanchin kan ngai tho don ani Irish media hovin Scissor sister bakche unau tia an chanchin thara an chu hil mai te hi engtiang taka Rapthlak nge ni ti ilo thlir ho don te ang kumsang ka chakwa somsari panga khan upazok Linda Mulhall hi Dublina alo pianga Zirna lam hi ati theih vak lo vangin school po akal rei lovin Zirna lam a chawlhsan thuai achar sonai na zir vak lo bok nen aron nulat point anun uluk lo hlea fa pali neiin fa neihna pa nen hian an inthena an inthen nu hian ngaihzawng dang ani le a bialpa hi wen kellera misual thang Tualthah thu boi lo orto ani a Linda ipo hi zungol vele heroin edik ani ve boka kumsang kha chakwa somko pathum khan ruk thu boi te po alo nei ve to bok ani anau pangsok cheloti hi kumsang kha chakwa somre pathum khan Dublina thawa lo pianga aunau nu Linda yang bokin zu le drugs ngol ve ani ani po hian alo upat chho chuan poi lo khoi ve nuala athin cheina kutarang em mi bungrati chiada vain thu boi te po alo or ve hial to bok ani Linda ite unau hi ka thlen Mulhall le John Mulhall te fani in an unawa hian mi pa pathum le mesia pathum man oma an chung ko hian Kildar Gardens South Dublin an chenga chung ko tlabal tak an ni ve ka thlen le John te po hi inthenin kumsang hi pathum khan chung ko nu ber ka thlen chuan ngaihzawng thar fara nu ra nei le ka thlen hian ngaihzawng hi athlang fulo kan ti don nge avan duai khop maya nura hian kut athlak sa thing te ni in an soi Linda ite unau nun rong taka an che chan po hi nura swalwang hi hani pakhatang ati thei ome fara nura hi kopui swal tak mi kut thlak hre mi lawani atun manun po achon omlem lo hle Ireland rama apem lu trantir hi kumsang ka chakwa somkwa bor chhovel ka ani Ireland rama apem lu hian Somalia mi angai soin Mogadisua boina chuak tlan chhiatsan angin in soya ama takichu Kenya mi ni in alo chena masa po aswal wanga mi ta hriatlar ani kumsang ka chakwa somko pasari khan rilru lama arwal ban che lo Chinese mi setle rol kumsong poruk mi let chu apong suala chunu churain nura fa chu pa fapa ashing nge ani chumi lo mi sedang pani point nura fa hi an pa hemi te pani po hian pong sual tu an pu ve ani tin nura hian pong sual ba ka thu boi engengamo alo nei nual to bok ani March ni som ni sang ni panga Sunday lo ni Linda te unau pani chu an nu ka thlini le ngaihzawng nur te nen chuan Dublin ko thlera an leng chuak hawa vodka nina an rui hlom hle Dublin ko pui ko thler te chu tu to kan han fan kol vel tu chuan ka thlini che nei na chuan an le thei rama Linda ile nur te pani chu thu thleng sei mi pani thu theina chuan an thu du na seloti ve thung chuan ve lo awangin thu thleng ban a thua chutian han thu tho ta ka chuan anura zurui chuan a bial nu fanu Linda chuak mutai ka tlat mai le azu ta zu tamaya abenga ate shil ru in Linda ko nga chuan sual tumin aman beta ka thlini chuan nura kho sajiam hu chuan a thin rim hle a bialpa hi hun malama mi sedang chunga alo che to thin dana hei bik si lova a fanu chunga che du dan chuan ati thin rim hle Linda chu khoilo tura tur point nura chuan a thla du chuang hau lo maya aring tak taka anin hau nu chuan tongka rengot chuan an soi fel thei don na vina heta ke thlini thin rim to tuk to chuan a fanu te pani bula chuan nura chu that turina hril tami amai le Linda te unau ri boxi thin rim boxi chuan poisak nei bi khek lo le an nu berena that tura ti tak sia chuan nura chuan unau ni chuan an sual ron ta seloti zok chuan nura chu a bei masa chemte chuan a vit tamaya Linda chuan a unau nu chu ron puin nura lu chuan tu boin a thei to panai na ron chu ta chor maya ka thlini chuan chuti a fanu te panina a bialpa rong taka an soi sak ron lai te chuan ti ngai na hrelovin alo en reng rokat mai ni nura chu mun som ni pasari vela
an vit ni na nuwa ruang an endik na rizala chuan talan ani a ataksa hian soi sak ne ema wangin an vi za chia po hi chiang faka soi thelo ani hial ani kathini te na chuan an fanu pathum le du to kan soi sak nu nura ruang chuata thi sen ne na le tang mai chu an oma hetia nura an tha nuwa lindai te unaw che du dan hi anun rawin Rapthlak le a nura ruang chu bedroom an nu luta ataksa chuan du to kan chan som le tamaya nura hi soi tong khan misual ve takani a asual je po hi lindai te unaw po hian an chiang le ani an me chiat puite chunga te nom taka lo che to thina wangin an hol hle ani che kang chu atil te de chun le thlak saka hetia ruangan song bolai hian ake achun thi sen suak nem lu tuk tur ven nan tawel ten an thon khal vel boka chutia nura taksa chu dar ka nga vel dom lai mai an han boi pui nu chuan atak sabung thang da chu pai bo na tur an ngai to ta a plastic bag a khungin an chen na tanga hlade uhlek Royal Canal Dublin a pai turin an swapui ta a ti chuan tui an pai ta ani alue ro chu hriat chu all don ema wangin helai hmura hian an pai ve du lova mi nan mu mai lo na tura pai na tur an ngai to ta a Square Shopping Center lama baskala chuan alu chuan pui ta a an chena tanga hlataka norpa ka chukin chalote chuan chemte la a le alai khura nura lu chu an phum ta ani in lama chuan lindai te nu ka thlini chuan a fa te Tualthah na sul nu ching felin alo buai ve hle a anin bul hnaya dila chuan nura thana na an man chemte le ti bo chu alo pai ve poka aning emo zat nu a chuan lindai chu anga e tha thengang lo ani chekang nura lu an phumna pa ka chuan balet le in alu an phum to chu hai chuk le a afapa school beka da in fil pakhat Erden estate a chuan a phum le ni in an soya a phum ma hian nura lu chu tunge ni hriat thelo turin tibovin a chuke le vek ni in an soi hial bokani huna local zela lindai te unaw thilti sual chu thupreng thei ani talo nura ataksa zaipuna an paina luya chuan mihring ke moza bun lai ron lang chuk an hutatlat maya tui hleu thiam da chuan atak sabung dang om ringin an hanzom kwa le ta a chutian hanzom ta ka chuan atak sabung dang po chu mu tur om tan wal mai police te hu chuan hetiang taka atak sign chan som na sa chu Tualthah dan pa ngai ni lovin sa khona thila in thoina mihring an mang ani te an ring rum zawk ani hetiang thil hi thil thlang zen ani lo awang le tu taksa nge ti a hriat mai lo awangin media lama po an chu na sa hle a athalak ten han chu tak chui a chuan nura thiat te zinga mi pakhat chuan ataksa a nura ti sat lo le pe chu huin nura ani ti a hre thei ta hlau maya atak sabung dang hi chu mukim deuh thuak ma se alu le atil an he thlak sak chu om na chin a theta lo ani arin helkai ber an yawin lindai te unaw le anu ber ke thlini te chu oka sang ni panga khan thu zo fia turin an man ta a hetiaman an ni nu po hian an nu fasa hian nuran thati chu an zep lata police ho vena an zo po chuan engma a chan chin an the lo tho hlian an soya fin fian em om si lo awang le anin puan du miau lo awangin an nu fasa chuan en thlak turin an so le taringot mai ani kar eng mosat nuwa chuan lindai chuan an man chuak don tho ni na hria a aril ru anom theingang lo aniang chu police officer te chu be in nura Tualthah na chuan anin nam hnoi nge ani ti chu a in puang ta a lindai a in puang ti a hriat ve ka thlini chuan an rama chu san ve ngala police ho chuan lindai statement chu la in august thla ve kum sang ni panga khan arong taka nura an lo thana hun ka thlim muleli in lo lai Summer Hill Sound chu uluk takin an han enfia in chunga chuan ti sen kai champang ten hu chok nuala DNA te an han test chuan nura ti sen nge ni ti an fin fia ta ani alindai te unaw le an ma ni pa tak zona chu kumsang ni panga September thla ve khan an man ngala zona chu ni nam noina anei lem lo awangin an chu le maya zona hi alai na tom hle a afanu te se du dana wanga arilu na lutuk te po aniang a chu nu lok chuan a chena Dublin Phoenix sa inok luma mu anita ani seloti le lindai chu Tualthah thu boy siam sak an nia lungin an khung tangala
kumsang ni paruk fo wang bol lai velin Central Criminal Court Dublin an chung thu hirel sak an ni a zule drugs an lo khoi ve na sabok nen trial an nei lai hian an case a hit le a an chung thu an rel hian Linda te unaw hian an nu ka thli chu in nam noina nei ve lo ni an soya chelo te hian nura an tha lai hian an nu chon kut thlak ve lo ma se a unaw nu Linda nen an bula chuan min tha sak mai ro ti in angen fo thu a soya nuran tha nia om dan chu soin nuran Linda ya khoi ve la wanga in ho lai chuan ka thli chuan chem te le ti bo chu a pe a nura chuan a thla du chuan silo a wangin chem te chuan a ngong a vit tamai ni na soya chelot mulia le chu ko ta chuan thiam lo changin Tualthah awanga dam chung lu in tang turen chung thu an rel ta a unaw nu Linda mulia le chu Tualthah na puitu thu boi orin kumsom panga chung lu in tang turin an shem ta boka an shem na chu Linda chuan pom du la vin a chung thu rel tha turin a dila anornan heroin addict asim theihna na an dam doi pek thin methadone chu ai du lova an unaw chung sang an ngai tu non le a an dil na chu an rem ti sak ka chung lova Linda i mangang chuan an shem na chu ti nep deuh turin a nge le a ma se doctor le kha nei lo awang chuan chu po chuan no sak le ta tho ani chelo ti po hian a chung thon rel chu rel thale turin a dil ve le boka ma se justice karnian an dil na chu no le in jury ho te chu thutluk na siam wat turin thua pe ve boka an chung sang thon rel lai hian defense lam hian thiam thu sei tu engman nei lo awangin jury ho po chuan an chung sang thu chu rel fel thuin thiam lo an chan tir ta ani alin dai te nu ka thini po chu Ireland la ama thuin a rong kil a February sang hi paret khan afanu ten nura an tha chung sang yang ma hrelo anga police te hu hne na do soya lo se puya wangle Tualthah anana an man rawn te alo thu bo puya wangin thu boi siam sak ani boka athil ti siol da chu kot ma hian in pon ta ka wangin ani po hi kum nga chung lungina tang turin me sang hi pako khan an ti ve ta bok ani nura nu hi Ireland a cheng ve lova Ireland a afapan tha chanchin a hriat po chuan a kalna tur poisa nei lo awangin a chung thuan rel na po chuan a kal ve thei lova chanchin thar la kom tu te a kom point in hong takin alo bia a afapa hian mi poi lo khoina sat em to awangin a thi ti a hriat po khan thlamu takin om ve thei pa zawk to ti in alo soi hian ani nura taksan mom ang te chu kheisan sin felta ka chuan phum turin lak chu an phasakta a Dublin an thlan pakata voina hun man ve ni in a thian mi samni velin he hun hi an man puya alu le tilan he sak chu an vuini thlang chuan an huta chuang lo ani kathin mule le chu zela tanga chuan hu chuan Dublin a chenga a fanu Linda po hi kumsang hi sompret khan chuan in Dublin a tho hin a cheng ve le a seluti ve thung chu nura voisom hi pasari lai mai vitu ni in lungina dam chunga tang turina omta ani